ตุนจุมาคัมเปลี่ยสจุดจูเกตเลนกุมสมนิปทุมเวโรนิก้ากุมสมนิเลปริยัตโทวากุมสมนิเลปกัวเคทกุมสมนิปังอาจูลีกุมสมนิเลปทุมเซวากุมสมนิเลปรุกอันนี้เทรียนปรุกเฮียนปอยซาสังตั้มตักโลตูริงเกมอันเคลโดนั่นนี่กาตั้มปตังอาอันกัดปอซิงาลูกเราอมนะปตับเปียงเฮียนเฟรมนั่นจูอันมาชนเจลังไอโดนะจูเฟรมนั่นจูอันเปิดลังเทนิจวนอันทีมตานปอยซาโลชวกดินานียมาเซอันเล่นชวกเทเดวันนี้โมอันทีมไม่เทียนเบงเชงอันเราเสียมนั่นสัตว์ดุตกชวนปอยซาอันโลชวกเทดอนแล้ววันนี้เราหนวนนะกันเราทิ้งตาเฟรมนั่นตินเฮียนเดลักจะทุ่มเซลอันโลชวกเดียวเทนิปอยหมอบเบกชวนเบงเชนอ้อยแล้ววันนี้จันนังเลยคอนเทสตันเฮียนแห่งไอตัวห้องขังขายอัดเฟนเตจูอัดโรยเนียแห่งที่ฮีอวิรจุงินอันเสฟูจัดเวกอังไอโดนันนี่ก็ขัดเทียมแมงจูปอยไซน์ลอยเวรอนิก้าชวนอันทีมตานเดลักจะทุ่มอัลโลชวกตะพอตาตัวน่าชวนอปันหินาอันกันแหลงหาลังคอนเทสตันเฮียนแบล็กบอร์ดหาติเสียวตะกาอันไทยริสูอุลกเดว่าอังอิทากังไอโดนันนี่อิทิลตีข้าปมตลากอินจักเล่พอดโอเลดอลลาร์จะทุ่มจูอันโลเบลเล่ตะพอดเดชวนอันทีมตานดอลลาร์จะรกจูอันโคยตะพอดอันนี้คอนเทสตันเฮียนเพย์คอกอช่วงอันนุงอันทุนขาจูสแกนสมนิช่วงอบุญอังไอโดนันนี่
i huai sen khop mai ma se in Bengchheng na khan ati hlo cham cheu ni ke chuan a thei top chhuam ma se an tim tan poisa a hlo chuak zo lova le chuan round 2 na dollar zawk nen an lul ta ni round 2 kan lo thleng le ta tuna chuan dollar zali zel ani tonga kan hriat rang to chu Bengchheng lo kha ni khel chun zo mang contestant hian grape juice tharlam tak mai an siam chu no khat a in zo vek angai don ani in ti thu khop mai in chake ke chuan an tim tan dollar zali a hlo tira ti chuan tuna dollar sang khat an khol ta contestant hian heng an thil ti noi kara hian he helmet hi a khum angai don ani That is so nasty. he gaming khel chan bek hain khelo tlat in Bengchhenga in chaklo poisa an hlo bel le theita lo ti chuan dollar sang khata an la tang ani
contestant hian he motor hi a khalh lok angai dawn motor accident laka tang ni hima poisa po in lo chuak e Julie chuan a tim tan dollar zali a lo chuak le a azawa in dollar sang khat le zali an nei thei ta round 3 kan lo thleng le ta tuna chuan dollar zoriat zel ani tonga kan hriat tur chu nge ni kha Bengchheng lo tur ani khel zelang contestant hian hang in tur atui dan in min lo hlom mai hi a in vek angai dawn ani kha chu sei sel tur kan ei lo ve Caitlin chuan dollar zoriat a lo chuak le ta tuna chuan dollar sang hni le zan hni lai an nei ta contestant hian second somthum chungin electric shock ani mek line he puzzle hi aram dik vek angai dawn ani yoram dik veka chu wangin kan pome dollar zoriat chu an lo chuak le ta tuna chuan dollar sang thum lai mai an nei ta contestant hian he birthday cake hi rin om taka alo chel angai dawn
Happy birthday mà xin Bengchheng poisa in lo lo lat kan soi tawang khan an Bengchheng lutuk chuan poisa an lo thei lo lat dollar sang thuma an la tang ani final round kan thingta dollar sang khat lo theina ni towa he game hi zo felangule contestant hian an thian tena an thil lo phu phei chu alo don sonang ai don ani itok na zong kha pom thei ani lo poisa in lo lo tlat around to ber chu an fela chu wang chuan poisa dollar sang thum chi an lo chuak ta ni engponi se dollar sang thum chu tam tak ani khiak tu zong te chunga lom thu kan soya mi pakhatin dollar zanga zel an lo ti nang ani chu ole video danga hetiang hi kan kon tile zelanga lo chang la lo thir la kan te jing view thei lo ani point kon ti zel chu kan tum tho ti mi lo khet pui don nia zawai chunga lom thu kan soya sung nay là pin sang nay là môi dâu lâu à mẹ chia chi lâu ở đủ big lâu xin phép ăn tàu là viên căn môi dâu lâu